Mizo zinga hla phuahtu lar tak, hla zanga chuang phuahtu Sidurthanga chanchin a dam lai ngeia kan sawi thei tur hi a lawmawm tak zet a ni. Pu Sidurthanga nen hian mimal taka inhriatna chu kan nei hauh lo va, a hla phuahte atang hian ka ralkhat hriat ve a ni mai a. Mizo zinga hla phuah thiamah chuan a nep lo hle in ka hria. Thu leh hla khel mualah hian Zofate zingah mi ropui tak tak khawvel tawh hma lova dam reng tur an tam a, chung zingah chuan a chanchin kan sawi tur Pu Sidurthanga pawh hi a tel chiang khawpin ka hria. Pu Sidurthanga hi Chhangte hnam niin kum 1944 March ni 15 ah Pu Thanmawia leh Pi Sailian chhungite fa palina ni turin Khawruh Lianah a piang a, unau 13 an ni. A nausen laiin Durtlang an pem a, a hming pawh hi Durtlang hming chawia sak a ni nghe nghe. Zirna lamah chuan class nine a ni a, rambuai lai nen indenchhenin zirna lam chu chhunzawm ta lovin ram tan a underground ve ta zawk a ni. Vanapa Battalion-ah a awm nghe nghe. Hla phuah thiam a nihna hi Zofaten kan hriat larna a nih avangin chu lam hawi chuan tun tumah hian sawi kan tum dawn a ni. A hla phuah te hre vek thei lo mah ila hriat chhun te atang ringawt pawhin Pu Sidurthanga hi tunge a nih a, eng ang rilru pumui nge a nih tih chu a chiang hlein a lang. Hnam vei mi, ram leh hnam hmangaihtu, inpumkhat duh mi, Inhmangaih tlang taka Zofate awm duhtu a nih zia leh Mizo thilte ngaihlu a vawngnung duhmi a nih zia te pawh a hla phuahte atang hian a lang chiang hle. Zofate hi hnam dangin min chim ral a hlau hle mai a, a hla pakhat Assimilation tihah pawh khan pawn lam hnam dang pu tih ai chuan cheng rang kau nang e a ti hmiah mai a ni. He thu atang ringawt pawh hian hla phuahtu ngaihzawn awm tak a nih zia a chiang hlein ka hria. Hnam dangin min chim ral mai ang tih hlauvin Mizo nula leh tlangvalte tan chhungkaw din tura bul tan dan tur min han kawh hmuh bawk a, Zo leh Zo ngei run hmunah hlui dun ang aw tiin Mizo nula leh tlangvalte chuan kan fate nu leh pa atan Mizo ngei thlang turin min duh a nih chu. Pu Sidurthanga hian kum 11 a nih lai atangin hla a phuah tan a, tunah hian Zawl nuamah kum 70 pakawmi niin min la dampui a ni. Pathianin hriselna tha pe se, rei tak min dampui se ka ti hle mai. Hla hi zanga atanga zaruk a phuah niin amah ngeiin a sawi a, chiang takin a hla phuah zat hi a sawi thei lo a ni. Kum 11 a nih atanga hla a phuah tan chuan kum tin hla panga chu khel lovin a phuah thin anga chhut theih a ni a, Zofate tan hian a hlu tak zet a ni. A hla phuahte hi hlawm hrang hranga then theih a ni a, Pathian fakna hla te, famngaih hla te, lengzem te leh lenglawng te leh ramngaih hla te a phuah hlawm a, heng bakah hian fiamthu rawngkai tlem azawng a phuah tel bawk a ni. A hla phuahte hi a mal te te chai tlak vek an ni na a, chai vek sen an nih loh vangin mithiam zawk te la chai atan dah tam mai ila, a hla phuah lar deuh deuh Zofa tena kan hriat lar te han sawi ta ila. Chhul khat kual, ka thlang Mizo val, Mizo tlangval, hring dup ka tlo, assimilation, i nungchang volume, khuang chawi thla, damlai thlan thim, kum sang atan, ka chhar ta, ka hlan ngam lo che, chhun ni a rei mang e. Hengte hi Zofa tena kan hriat lar, a hla phuah lar deuh deuh te chu an ni a, heng bak pawh hi Lar tak tak a la awm nual a ni. Heng zingah hian kum 1996 a phuah chhul khat kual tih phei chu Mizoram Board of Sikul Education in Pawl sawm Mizo zirlai bu ah a telh nghe nghe a. Zofa hmun hrang hranga awm te pawh he hla hian nasa takin inpumkhatna kawng min sial sak ang tih a rinawm a ni. Hla satliah a ni lova, hnam hnuk khawih pha hla a ni a, ram leh hnam hmangaihtu thinlung nei ve lem lo tan chuan sak ve mai mai chi pawh niin a lang lo. He hla sa tur hi chuan hla phuahtu rilru tawmpui chungin sa ngei se a lawmawm hlein ka hria. Pu Sidurthanga hi hnamah hian a chiang bik hliah hliah ni tur a ni. Tawng chungchanga inthiar ran a awm thin te hi a ngaithiam ve hauh lo mai a, Tunge Mizo bik tih hlaah chuan Zo hnahthakah tunge Zo bik? Hnam peng hrang hrang tawng a dang, i tawng nge kha Zo tawng a ni. Chuvang chuan e, i zo ang u, a ti hmiah mai a nih chu. Tunlaiah social media-ah kan unau Zo hnahthak puite Mizo tu tih ching kan tam ta hle mai a, hengte hian sim ngei sela tih hi Pu Sidurthanga hian a duh tak zet niin a lang. Chhul khat kual tih hlaah pawh hian ngun taka zir chuan hla phuahtu rilru leh duai sam chiang takin a hmuh theih a. Ram leh hnam hmangaihna thinlung atanga chik chhuak patriotic song huangah dah loh phal chi a ni hauh lovang. Hla phuahtu hian hnam ringawt a vei lo va, hnam inpumkhatna hian ram a humhalh tel a, ram a venghim a ni tih hi chiang takin a hriat theih a ni. Vote zan nana inpumkhatna tlang aupui a, unaute lemang der ching mi a nih ve loh pawh a rinawm hle. Chhulkhat kual tih chu nu pakhat hrin tihna a ni mai a, Hla thupui atana a han hmang thiam te hian hla phuah thiam satih a nih loh zia a ti chiang hle a ni. Thuziak a ni emaw, hla pawh ni se, thupui dah dana zir hian chhiartu leh zirtu, satu thinlung a khawih in a khawih lo ve thin a. Thupui thlan thiam hi a pawimawh tak zet a ni. Zofate hian nu pakhat hrin kan nihna hi Kum za Kristian kan ni tawh chung pawh hian kan la pumkim thei lo niin a lang a, Kristiana tarmit vuahtu tan phei chuan kan pi Evi chhul chhuak vek kan nih zia hi sawibo theih a nih loh laiin Zofa nuaihsawm chuang awr te hian bik leh bing thil kan tlang au pui a, inpumkhatna kan mau sam a, unau hmel inhaiin ralpui phiarin kan inphiar a nih hi. Chu kan rilru thanmawh bawk tak mai chu hla phuahtu hian thim fai a duh tak zet a ni. Zofa chhakthlang chhim hmar a cheng zawng te, thlahtu thuhmun chhul khat kual vek kan ni a han ti te hi Amen pek nawn awn awn tlak a ni. Dik nia kan hriat si, kan sawi thiam ve si loh hi Pu Sidurthanga hian a sawi chhuak thiam bik ngawt mai. Sap hla phuah thiam William Uat Uachan Poetry chu mihring thinlungin a vei lo hnam chhuak hi a ni e a tih thu kha he hla phuahtu hian chhul khat kual tih hla hmang hian a rawn nem nghet ni ber hian ka hria. Khua vel zawng zawng a zo faleng zawng te, kan hnam zo nun mawi hi chawi sang zel turin tuan lamah dang se thinlung hmun khatin kan hnam nun mawi hi i zahpui lawng u a han ti hmiah mai te hi a va ropui tehlul em. Hla phuahtu hian Zofa Mizoram chhunga awm chauh ni lo, hmun hrang hrang a awm te hi kawi kawng thin anga rilru hmun khat pu turin min duh tak zet a, kan awmna hmun apiangah mawi taka par a, mawi taka zo a, kan hnam zia leh nihna chawi sang a, humhalh tur te, hnam dang thil ngaisang lo tur leh kan hnam thil chu zahpui hauh lo turin min duh a ni. Thangthar zingah Lal Korean-a te, Lal Sapi te an i telin an pung tual tual a, mipain Korean an loh an hlau va, hmeichhiain Sap nih an chak em em bawk a. Kan zo nun mawi bo sal a, zahpuitu an pun chhoh ve zel lai hian he kan ram neih chhun hlut zia hi chung mite chuan an hriat chian loh vang mai a ni tih hi hla phuahtu hian a hre ru tlat nia. Tuan tul vanga Sappui ram zukai pawn an pianna Zoram nuam bawk an ngai leh thin. Eng dang vang a ni lo, pianna chu nu Zoram hnuntui ngaih an bang bik si lo. Sap ramah pawh awmin ram changkang takah pawh awm thin mah ila, he kan Zoram bak hi ram tih tur kan nei lo. Harsatna leh manganna kan tawh chang phei chuan Zoram ngaih hi a na ngawih ngawih thin tih hi he hla phuahtu pawh hian a hre chiang hle a ni. Zoram tana a theihna hlana zel run thim a belh phah hialna hmun Silchar zel leh Tezpur zel atang te khan A ram Zoram hlutzia hi a hre chiang ngawt ang le. Ram leh hnam veia hmangaihtu tan chuan he kan nu Zoram ngaih hi a na lo thei lo a ni. Zo hnahthlak zingah hnam lungrual thei lo, chibil niin la vawng a, rorel a hran neih duhna a lo awm zel te hian hnam inpumkhatna lungphum a sawi nghing a, ramin a tuar a, a na a, a rum thin. Hnam inpumkhatna a lo phelh tawh chinah chuan suihzawm leh a har em em thin a, Kan pi leh pu ten sem sem dam dam ei bil thi thi an lo tih thin na rilru chhungril tak atanga lo chhuak chu nei let leh turin Zofa te hi min duh tak zet a ni. Sinlunga chhuak Zofa mi huaisen te, thian chhan thih ngama pi pu sul sutu te tunah ngei hian an dung thul leh ngu, lung kan rual chuan kan hnam a him ngei ang tiin kan pi leh pu te inhmangaih taka khawsa ho thian chhan thih ngam rilru pu thin Thenawm do aia khawsarih do thlang thin tu te kha tluk zo lo hle mah ila, lungrual taka Zofate hi kan awm chuan kan ram leh hnam hi a dam dawn tih a hre tlat a ni. Zohnahthla kan tunge hniam ber chuang le? Zoram chu nun a hrei leng min lem chuang lo. Duhsakna zawng zawng nang leh kei atan hian a sum hrang lo a hrei vek kan ni si. A tih lawm lawm lai hian kan zingah inpumkhatna kulhpui ei ngettu ram leh hnam tana tul lo zawnga tha thawh ching, lemang dar ching an awm chho ve zel a, kan unaute hmangaih a, kuang kuain rilru na taka siam kan duh a, awmna hmun a hran avanga tawng in an tawk lohna te chu diriam nana hmangin Mizo tu tih tawngkam hial te he kan Zoramah hian a lo awm chho ta a ni. Mizo ni ve lo riau inhriatna chi chu Kan unau zo hnahthlakpui te ngei thinlungah kan tuhsak a, tawng duh fal ten kan kui ṭiak bawk a, a ṭhang zel niin a lang. Mizo nih chu sehrep seh palh hlauh takin kan hlau ta a, a va pui ṭhin tehlul em. Hla phuahtu thinlungah hian he inpumkhat duhna hi a lian hle mai si a, A theihna zawnah tu mitmei mah veng lovin a au ta lawm lawm mai zawng a nih hi. Zoah Zotu kan awm ne maw? Unau Zotu tih chu amah ngei pawh Zotu a ni. Lungmawl tawng chu sirah hnawh lang a ti hmiah mai a ni. Silchar zela tan lai hian zel run thim tih hla a phuah a, Silchar zel atang chuan Tezpur zel an sawn leh a. Tezpur zela tan lai hian Khawri hnim nula Lalsawmi nen an inngaihzawn lai a ni a, zel atanga chhuah hunah inneih an rilruk nghe nghe a ni. Amaherawh chu van duai thlak takin Tezpur zela tan lai hian a hmangaih tak mai Lalsawmi chuan a boral san ta tlat mai a, Pu Sidurthanga chuan a tuar thiam lo hle. Kum sanga zakua sumsarih pakhatah i rau i thla tal rawn ti rawh tih hla Siral Rinmawia'n a lo larpui tawh chu a phuah nghe nghe a ni. Pu Sidurthanga hian thawnthu ngaihnawm tak tak a nei ve a, tumkhat a nula rimna ah zahna a tawng ve tlat nia, a beisei loh thil a thleng ni tur a ni. A nula rim chuan a mutsan ta daih mai a, mahni tawka to a intih dawn tehlul nen chu nula chuan Kam khat mah a chhang lo chuan a mut san ta daih mai a. Mahse, a riamtu val chu val satliah a ni lo tih a hai a ni ang. Napoleon-a'n ngun hna maiin pen a hriam zawk a tih ngei mai chuan satirical song hmel tha chuang tlai tih chu a ziak chhuak leh ta dap mai a ni. Laikhuma bel zan mu a chhing, biahthu kam khat pawh ka lam hawiin min hlam lo aw ka zak lutuk. Chutin a sak hming ka vuah nang, hmel tha chuang tlai. I hmangaihin ti hian biahthu ka hlan nang che, zia thup la inleng val tawnah i sak hming mawi nan tiin. Awle, zankhua pawhin sawi ila kan sawi seng dawn si lova, ram leh hnam vei mi, Zofate kan ral mai ang tih hlau ngawih ngawih tu, Zoram Lanu Chuihthang Valte, Thian chhan thih ngam Zofa mi huai, Zuangin tho ru kan ram a ral mai dawn. Tuna tih tur nakkina tih atan kan khek a nih mai chuan pheng phe lova khua kan tlai ngei ang ti lawm lawm tu Zofate hi hnam dangin min chim ral palh ang tih hlau em em a, thangthar te tana ralkhel dar khawngtu Sidurthanga hi Zoram tan, Zofate tan hian a hlu tak zet a, thangthar te hian kan ngaihhlut a, heng a hla phuah zozai te hi kan vawn that sak a, Ngaihtuahna kan sen tam ve deuh te pawh a ngai hle mai. Khua vel zawng zawng a zo fa leng zawng te. Kan hnam zo nun mawi hi chawi sang zel turin Tuan amah dang se thinlung hun khati Kan hnam nun mawi hi i zahpui lo. Zofa chak thlang chim hmar cheng zawng hi Thlahtu thuhmun chhul khat kual vek kan ni. Lai leh paite mara tha do hmar te. Fa u ber pawn in hrang chang mai lo se. Tuan chu vanga sapui ram zu kai pawn an pian a Zoram nuam bawk an ngai leh thin. Eng dang vanga ni lo piana chu nu Zoram hnun tui ngaian vang bik si lo. Zofa chak thlang chim hmar cheng zawng hi Thlahtu thuhmun chhul khat kual vek kan ni. Lai leh paite mara tha do Zofa.